Mizo tlangval chhuan awm tak mai Nazareth Lal Thazuala chuan June nikua thawh leh ni khan Lengpui Airport a rawn thleng a, Aizawlah hian kar khat vel bawr cham dawn niin a lang a, tichuan Aizawlah chutiang vel chu chawlh a hmang anga training turin Guwahati lamah a chhuk thla leh dawn a nih hmel a. A rawn haw chungchangah te boruak eng eng emaw te a awm a, hei mai bakah hian a contract hmuh thar kan sawi tawh kha dollar nuaih khat contract a hmu thar a ni a, ka contract chungchang kha hre lo, hrethiam lo tam tak kan la awmin a rinawm a, amah ngei ka va bia ka zawt chiang a, ani pawhin a chiang lutuk bik lo a, chiang fakin a sawi hlei thei chiah lo a, amaherawh chu internet lam atang te one one championship kalphung zawng zawng te han enkualin thil kim chang chu a hriat theih a, a hlawh kalphung tura pawisa dawn tur khatiang nuaih nuaih za dawn mai kha vawi khatah dawng a khelh leh hunah dawng hlawk dawn em tih te kha tun tumah chuan kan sawi dawn a ni. Awle, eng pawh ni sela, a hmasa zawkah chuan Nazareth-a kan treat dan chungchang hi thil pawimawh tak a ni. A hma pawh khan ka sawi tawh a, hei Nazareth-a hian One Championship-ah hian vawi thum a khel tawh a, tin professional fight hrim hrimah hian a vawi riat khelhna a ni tawh a. He fight promotion pakhat One Championship-ah hian a lut a, tichuan insual turin contract a hmu a, an insual ta a. Tichuan, a vawi thum insualnaah he contract tha zawk, round sang zawk leh level sang zawka inkhelhna tur hi an hlawh chhuak a ni a, chu chu sign pui tura hman tlakah an hotuten he championship neitute hian, he organisation neitute hian an hmu a ni a. Tichuan, he contract hi an hlui bakah bonus te pawh an han pe a, cheng nuaih sawm chuang niin ka hria a, kha khan han pe a ni a. Tichuan Nazareth-a chu a chak zawh hnuah chuan Aizawl lamah a rawn haw chho dawn a ni a, Aizawl lamah a fans te leh kickboxing hruaitu te, Misma hruaitu ten an lo hmuak a, mi thenkhat te nen an lo hmuak a, tin veng chhungah te pawh chawihmawina hun hman a ni nghe nghe bawk a. Tichuanin hemi chungchangah hian mahni lawka rawn kal UFC World Champion Flyweight Champion Joshua Van nen tehkhin kan awm tlat mai a ni. A hma pawh khan kan sawi tawh a, hemi chungchang hi tehkhin rual an ni lo ve, tehkhin chi an ni lo ve tiin. Tin, Nazareth-a hian a chak zawh hnu khan kha contract a hlawh hnu khan a thusawiah pawh khan kan hriat ka ring a. Joshua-a'n message a thawn a, a fight tur chungchangah duhsakna a hlan thu a sawiah khan thisen inang kan ni a, thlahtu thuhmun kan ni a, unau kan nih inang chi inang kan ni a, chuvang chuan ani pawh world champion a nih theih chuan ka thei veng tih rilru ka put phah mi rawn motivate nasa hle a ni tiin a dah chung nunzia leh ani atanga motivation a dawn that zia te pawh a rawn sawi nghe nghe a ni a, chuti chung chuan kan tehkhin tlat a ni. A nihna takah chuan ah a Burma huat a huat vang ngawr ngawr lampangin hei hi chu kan sawi niin ka hria a, chu chu ka sawi deuh bawl duh a. Dik tak chuan Joshua Van hi khawvel champion a ni, MMA promotion lian ber champion a ni a, ah am hei hi eng nge nih fight MMA lampang kan hriat thiam loh vang te pawh ania mi tam tak hian A kawmtute ngei ngeiah pawh khan, a hmuna zuk kalte ngei ngeiah pawh khan Nazareth-a hi champion, champion haw a rawn haw, champion anga ngai kha kan awm nual a ni, a champion emaw tih kha kan awm nual a ni. Chuvang chuan Joshua, Joshua level anga ngai kha tam tak kan awm a, chumi vanga thika khatiang boruak kha awm, a awm tho a ni. Amaherawh chu enge nihna tak kha kan hriat loh vang niin ka hria a. Nazareth-a hi One Championship khawvela Fight promotion, MMA promotion lian ber dawttu Asia rama promotion lian ber, a lian ber chu UFC a ni. Hei chiang deuh zawkin kan sawi ang e. UFC leh One Championship hi company ve ve an ni a, tichuan UFC hi Nevada, Las Vegas-a hmunpui nei an ni a, One Championship hi Asia ram Singapore-a headquarter nei an ni. UFC hi Ultimate Fighting Championship tih a ni a, tichuanin anni hi MMA-ah Mixed Martial Arts-ah hemi kan en thin pangngai MMA pangngai tawpah hian an insawr bing tawp mai a, thil dang an ti tel lem lo a. Amaherawhchu One Championship-ah ve thung hi chuan MMA an tih pawhin a dan tlemin a dang deuh hlek a, hmanzana Nazareth-an a khup a hman dan te kha kan hrethiam mai awm e. Tichuanin MMA mai ni lo Muay Thai te, Kickboxing te. An ni hian an ti tel bawk a, an event tah hian an ti tel thin rod tank te pawh kan hre awm e. Tichuanin a viewer ang ngawr ngawr hi chuan One Championship lam hian viewer an nei tha zawk fe a, chuti rual erawh chuan a sum lak luh leh a hlutna ang zawngah chuan UFC hi 11.3 billion atanga billion 20 vel thleng He UFC hlut zawng hi a ni a, chutih laiin One Championship erawh chu 1.3 billion vel chauh a ni. A let sawm chuangin UFC hi an hausa zawk tihna a nih chu. One Championship hian a viewer ngawr ngawr leh khatianga mipui entu chungah a view zawk mah sela, pawisa thawh chhuah kawngah pawh UFC hi a chungnung zawk hle a. Tin, kha Nazareth-a te inkhel pawh YouTube kal tlangin kan en thei mai a, amaherawh chu UFC erawh hi chu YouTube a en tur a vang thin khawp mai, pay per view in kan en tlangpui thin a ni. Tin, UFC fighter leh One Championship fighter te hi an inlar hleih thin hrim hrim bawk a, khawvel pum huap ang pawhin UFC fighter hi mi tam ber hian kan sawi zut zut thei vek a ni, hemi inhnek lampang ngaina hrim hrim chuan. Amaherawh chu One Championship hi Mizo ah pawh hemi fight ngaina hrim hrim pawh hian Rod Tank tih te, Burmese Python khami Aung La Sang te, tin Demetrious Johnson tih te leh khang ho bak kha mi nawlpui hian hriat lutuk hi kan nei lo a ni. Tin a company a inhausak hleih ang bawkin fighter te hlawh hi One Championship ah hian fighter te hian an hlawh tha thawkhat hle a, Title defense, Title hum ah title humhim nana an insual hian a tlangpui chuan cheng nuaih thum, dollar nuaih thum vel bonus tel miah loin an hlawh thin anga chhut a ni a, hetah nuaih nga te pawh a han kai chho thin a ni. Tam khawp mai half million dawn dawn te pawh an han hlawh pha thin a, chu chu rod tank te ang te, milar tak tak te, hemi an fighter ropui tak tak te hian an title defense ah hian Dollar nuaih thum atanga nuaih enga chho te an hlawh thin a tlangpuiin nuaih thum vel hi an title defense manah engmah bonus leh khatiang tel loa hlawh thin kha an ni a, chutih laiin mahni lawkah Joshua Van leh Tatsuro Taira te an in tum a nih kha, kha kha main event pawl a ni lo a, co-main event a nia, khami tumah khan title a vawi khat nan Joshua khan a defense a ni a. Tichuanin khami tuma a hlawh kha a fight purse kha han en ve ta ula, dollar nuaih sarih chuang a hlawh chhuak a ni. Tyra pawhin dollar nuaih nga vel a hlawh a ni. Chu chu bonus te nena a hlawh a ni. Chu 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 ni. UFC ah chuan main event chang pha lo pawhin khatiang kha an hlawh a ni a, an hlawh tha khawp mai a. Tin, a Turu pawl ho phei kha chu UFC fighter te an lar khawvel huap pawhin huhang an ngah ka tih tawh kha. Tuna mite pawh nia tin chawl tawh tuna rawn khel leh tur Conor McGregor leh Khabib te in tum tur ngat phei kha chu UFC 229 kha kan la hre theuh awm e. Khata an pay per view atanga an hlawh chhuah kha 180 million vel a ni. Khatah khan mi 2.4 million in pay per view kha an lei hem mai a, rapthlak hem hem tak a ni. Tin, khami tumah khan gate atanga T-Mobile Arena hmunah nei a ni a, gate atanga an sum hmu ringawt pawh kha 17.2 million a tling a ni. Tin, kha main event ah khan ahh Conor khan a engamah hma khan million thum an hlawh ringawt mai a, chak lo zawk khan a chak zawk Khabib khan million hnih a dawng a. Tichuanin amaherawh chu cheng nuai nga zeta fine a ni kha hnua chet a dan avangin kha an fight a an hlawh mai bakah khan pay per view atangin hlawh an nei a. Conor khan million 50 zet mai kha pay per view atang khan a chang ve a, Khabib pawhin a chang ve a, amaherawh chu hei tarlan a ni ve lo thung a ni. Khang te chu thil danglam deuh bik a niin lo la ti mai thei a, amaherawh chu Joshua te leh Tyra intum tuma main event a mi Khamzat leh Strickland te ah khan Khamzat khan million thum dollar million thum a hlawh a, Strickland khan million khat a hlawh bawk a ni. Engpawh ni sela chu chu ka rawn sawi chhan chu he fight promotion pahnih hi player te, fighter te an inlar hleih leh boruak an inlen an inneih len hleih chu thu hran lo ni ta sela an hlawh pawh hi a inthlau ang reng viau a ni. Chung zawng zawng chu engatinge sawi kual duh a ngaih chhan? A chhan chu Nazareth-a hian chu One Championship chu Fight Promotion, MMA Fight Promotion lian ber dawttu. One Championship ah chuan Nazareth-a hian a ke rawn pen lut tan a ni. Bula rawn tan chho ve dawn a ni. Ahh fight lian tham a rawn hmachhawn ve tan dawn a ni. Chona thar a rawn hmachhawn ve chho tan dawn a ni. Chutiang a nih lai kara hetah khawvela promotion lian bera champion an title fight te pawh million khat dawn dawn hlawh thei tawh. Joshua nena lo khai khin a lo teh khin fo mai kha thil fuh lo tak a ni, thil tha lo tak a ni. Tin, ah he game hre chiang tute tan chuan a bik takin Nazareth atan pawh thil nuam a nia rinawm lo a ni. Ani ah MMA ah a rawn kal chho a, boruak a rawn nei chho tan a, vawi riat a fight tawh a professional ah. Tichuan One Championship ah vawi thum a rawn fight a, contract pangngai a hmu ve tan chauh a, a luhchilh tan dawn chauh. Top ten fighter, top five fighter, fighter tha rual an tih ho pawh a la rawn fight chho lo a ni. Chuti lai kara world champion nen meuh a lo teh khin fo mai leh lo khai khin fo mai te. Tin, tuna a rawn haw pawh champion ti mai teh ang aw hetah national level angah te chuan a lo champion fo tawh amateur lamah. Amaherawhchu he championship ah hian Professional ah hian a la champion lo a ni. Bul a rawn tan chauh a ni. Chutih lai kara champion treat a treat, champion lawm a lo lawm. Ahh chung chu kan bei nasa lutuk a, hei atan pawh thil hrehawm tur leh thil buaithlak tur. Tin, tlang deuh pawhin kan sawi teh ang. Ahh kan boxer te kan ti chhe hnem lutuk tawh a ni. Champion champion treatment a kan treat nasat lutuk avangin A eng vak tak tak an thlen hmai ti teng national level a hlu lutuk. Amaherawh chu professional an han kal chho a, an han ti chho a. Hetah top level a sum tam tak thawk chhuak te leh level a a top han thleng te rank ang chawimawina kan pe nghal ringawt ti teng kha mi treatment kha kan va pe nghal ngawt a. An rilru an tawngkam leh anmahni kan han biak pawn chu chu a hriat thin a ni. Chu chuan an mindset a ti chhe vek zel a ni. Kan boxer tam tak kan ti chhe tawh kan ti deuh tawp teh ang. Hei chu tun min huat pui lo turah ngai teh ang. Chuvang chuan Nazareth a kan treat dan pawh hi a fuh a ngai. Ani pawn kan sawi tawng khan World Champion in Joshua'n a rawn wish na eng nge ni duhsakna a rawn hlan a, a lawm zia pawh a sawi chhuak lawm lawm a ni. Chuti ni lai kara a ni nena lo tehkhin nghal ngawt mai thil hun lo thil fuh lo lutuk a ni. Tin, a Mizo hnahthlak leh thlak lo zawngin kan la ve deuh bawk a, tawngkam ngei awm tak tak tun ah phei chuan a tam viau mai a. Nikum lawkah Messi a lo kal a December thla ah India ah, Kolkata ah a lo kal a, mipuiin an duangin an hmu thei lo a, buaina chhuah hut hut kha tuman vai hnahthlak a ni tih lamah an buai lo. Football an ngaisang a, Messi an ngaisang a, kha game an ngainat avang khan Messi khan hmu duh a ni. I saw speed te tak ngial pawh tour an neiin an zui hut hut a ni khawlaiah. Chutiang vel chu ni game ngainat zawng a inang lo a, ngaihsan zawng a inang lo a, ngaihhlut zawng a inang lo a, World Champion meuh a ni. Tichuan Hyderabad ah phei kha chuan kha an Chief Minister te hoin Rahul Gandhi te hoin tiang khan an bawr hut hut a ni. Mual chhung an kal kual a, Kolkata phei kha chuan lungawi lo viau a nih kha, duanga hmuhna hun pawn neih theih loh vangin. Chuvang chuan a lim te hial an siam a ni. Chuvangin Nazareth-a leh Joshua khaikhin hi tunah rih chuan duh tawk rih la, Joshua chu champion a nihna angin mipuiin kan lo dawng sawng a, tin helai event-ah pawh ngaihhlut a hlawh phah em em bawk a, World Champion MMA UFC World Champion in Mizoram a rawn rap a ni a, thil lawmawm tak a ni. Khabib te phei chu lo kal se kha ai khan kan bawr turu dawn. Enge hetah Burma mi lo nihna ah kan hmuhsitna ti tiang kan ti deuh tawl mai tiang mi tam takin kan hmuhsitna avangin lawm a hlawh tur angin lawm a hlawh zo lo zawk niin ka hria. Lengpui lama hmuhna te pawh khan kha kan hmuang a, Eng nge ni kan unaute khi lampang ho a tam ber an nih kha. Chuvang chuanin level sang bera champion lai hneh tu nei lo leh kan tlangval chhuan vawr bul rawn tan tir ve chiah contract pangai hmu ve tan chiah hi chu khaikhin lo ila chu chu thil tha ber tur a ni. Rihanna nakinah chuan Nazareth-a hi hetiang mindset pau khauh lutuk leh chhuanawm lutuk hmanga a bei chho zel a nih chuan a la champion ang. UFC thleng pawhin a la champion theiin ka ring a, One Championship ah champion anga pawisa tam tak a la hlawh chhuak ang. Chuti hunah chuan Aizawl khar vek khawp pawn kan la chawi mawi ang. Kan sawi tawng khan fans te, hmingthanna te heng hi eh a hnam ang zawng ringawt lo a, hemi kan vengpa tia intanna ringawt ni lova a hlawh hlawh chhuah ve hi ngai a ni. Chu chu a hlut pawh hlu bik a ni. Chuvangin Nazareth-a hi champion a la ni dawn, world champion a la ni anga, pawisa tam tak nen Mizoram ti hming tha tu, India ti hming tha tu a ni anga. India ram pum ang zawng te, a Mizoram pum Aizawl khaw pum ang zawngin a champion hi kan la lawmin kan la hmuak ang tih ka ring tlat. Chutih hun chu a nghah hlelawm tawh khawp mai. Amaherawh chu chumi hmaa an mindset kan tih chhiat a hlauhawm. Champion an la ni lo a, chumi hmaa champion treatment leh khatiang anga an mentality kan tih chhiat hi thil hlauhawm tak a ni. Hei ka hlau lutuk a ka sawi ngun, a thenkhatin an lo la kawi bawk. Pawh ni sela kha a contract chungchang kha in en ho leh teh ang. Nazareth-a khan Brutus a hneh zawh khan ring chhungah interview nei a ni a, tichuan a kawmtupa khan contract thar a hmuh thu a hrilh a, chu chu cheng a cheng te khan tih dollar nuaih khat contract a hmuh thu leh fight lian zawk a khelh tawh tur thu a an hrilh a ni a, Nazareth-a lawmzia pawh kan hriat kha. Tichuanin kha contract kha ah kan puan dan hmasa ah khan ah a nihna ang angin kan hriat ang e kan rawn sawi ngawt mai a ni a, fight leh hunah a inhnek leh hunah khami eng nge ni dollar nuaih khat kha hlawh nghal tawp tur ang mai khan kan sawi a, chu chu mi dang mipuiin a kan rin dan thup pawh a ni a, hausa nghal hlawk tur anga kan ngai mai thei a, a mawr chu a lo ni chiah lo a he one championship a an contract system hi. He cheng nuaih khat dollar nuaih khat hlawh thei tur hian he contract ah hian vawi khat fight mai a ni lo a, vawi li vawi nga te vawi ruk thleng te pawh a ni mai thei. Chung ah chuan inremna an siam ang a, chumi zat fight ah chuan kha pawisa kha chumi zat a fight hunah chuan kha pawisa kha a minimum tur a ni, a hlawh tur tlem ber a ni. Khatiang zat a fight zawh hnu chuan kha kha a hlawh tur chiang sa a ni a, tichuan a lo che tha nih phei chuan Kha aia tam daih pawh kha fight bonus ah a dawng thei dawn a ni. Kha pawisa kha fight hrang hrang ah sem darin ah pawisa kha a hlawh thin ang a, fight nga emaw fight ruk emaw fight li fight nga fight ruk khawi emaw berah khan eh kha pawisa kha eh an sem rual dawn a ni. Tichuan, chutah lo fight tha emaw, bonus dawng tlaka a kher a nih chuan kha ai tam daih pawh a hlawh thei dawn tihna a nih chu. Tichuan, fight vawi khatah khan cheng singhnih dollar singhnih te a hlawh chho thei ang a, singkhat atanga singhnih te. Tichuan, fight tha bik bonus pek tlaka an ngai nih chuan hmanzan pawh khan cheng India pawisa cheng nuaih Sawm vel a nih kha bonus a dawn kha. Khatiang khan bonus te pawh a dawng chho thei zel dawn a, bonus te pawh hian in pe tha thin khawp mai a, One Championship lamah hian. Tichuan a fight apiangin dollar singhnih vel bawr te bonus te a dawng phei thei a nih phei chuan Nazareth hian a dawng a dawng chho thei tawh dawn a ni. Amaherawhchu chu mai chu la ni lo a. Kha pawisa kha a hlawkna lam ringawt kha kan lo hmu ang a, ah tih kha a hlauhawm a, hetah eng nge dollar nuaih khat a hlawh dawn tih vang khan kan lo ngai hausa lutuk nghal ngawt ang tih kha a hlauhawm a, a chhan chu eh tax te pawh an pek a la ngai ang a, hei hi tribal te ah hian exemption a awm ngawt bik lo in ka hria a hemi sport lam atang hi chuan, tichuanin ah chu mai chu la ni lova heng. Fighter te hian manager te coach te an nei thin a, Nazareth-a hi chuan hei a manager a coach ni nghal bawk hi a hmang niin ka hria a, heng te pawh hian hlawh an mamawh ve a ni. Mi kha he thlawnin khang promotion a lut tur khan rei tak an lo buaipui tawh a, Nazareth pawhin nasa takin a buaipui tawh a, heng coach te hian pawisa an la ve thin a ni, fee an la ve thin a, a tlawm pawh tlawm ngai vak lo a ni. Aaa inremna te pawh an siam thin a, i lo hlawhtling a nih chuan tiang chi te. Aaa chungah chuan engzat nge coach te pawhin a la phut dawn, engzatin nge training nan a la hman dawn tih te. Chuvang chuan Nazareth-a pawisa thawh chhuah tur hi hetia kan sawi tam ang ngawt hi a ni lo a, an sawi ang khan kha fight khati zatah khan a hlawh chhuah ngai dawn a. Chuvang chuanin umm. Coach te pawh pek a ngai anga tin ei leh in te pawh uluk a ngai anga top flight level a khelh chhoh chuan top level a thlen chhoh theih phei chuan tin training na te training na te pawh pawisa nasa zawk a ngai anga ei leh in thlengin engkimah ah sum leh pai tam tak sen chhoh zel a ngai a ni. A level a san ang zel khan sum leh pai sen tam telh telh a ngai a tin coach te pawh a dang training pe tu tur te pawh an mamawh chuan ah Kha aia sang zel insen a ngai dawn a ni. Chuvang chuan a level a san ang zelin pawisa mamawhna pawh a sang zel a, a tam zel a. Chuvang chuan a hausa tawh dawn lawm, pawisa a ngah tawh dawn lawm tih ngawt kha a ni lo a. Tunah pawh hian kan theih tawpa mipui ten kan tan zia leh kan support zia kan lantir nan sum leh pai a nia maw eng ang pawhin tawngtaina thleng pawhin kan theih ang ang kan tih zel a pawimawh khawp mai. Hei footballer te an zuk kal a tikhan an zuk khel a. an hlawh nghal ngawt ang kha a ni ve lo tih kha hrethiam ta ila nia chuan individual a ni a, an pawisa thawh chhuah te khang atana training nana an hmana an pek ral ve zel kha a ngai a ni tih te kha kan hriatthiam pui a ngai a ni. Nazareth-a dollar nuaih khat a hlawh dawn hausa dawn lutuk kan tih ang ngawt kha chu a la ni chiah lo tih te pawh hriatthiam pui ila a tha awm e. An chhungkaw dinhmun te pawh kan hria a, a taimak zia leh a thawhrim zia retheihna ina a ngam loh ti mai teh ang, hlawhtlin phu tak zet a ni. Heng hi hnualsuat ngawt lovin, pawisa a ngah tawh dawn lawm ti ngawt lovin kan theih ang anga kan support a duhsakna kan lantir hi a phu hliah hliah a ni. Engpawh ni sela, tun tum atan chuan duhtawk phawt teh ang Nazareth atan a sang ber kan duhsak a ni.